Huapzau channel ah kan lo lawm a che. Pasaltha Kapmawia Sakhmel Rauthlaleng Bungsawmna Ziaktu Tluangte pa Zote. Valupa Rokunga in lam pan chuan an inzui chho va, bawm rang khat tak meuh meuh a, sarep an hawn chu changel hnah phahin chhuatah chuan an han bun vum thur chu a vum ve hnuk thei a ni. Chutih laiin salu zawn naupang pawh a kaptu te ina salu an dah zawh chuan an hrilh lawk angin Val Upa Rokunga te inah chuan an rawn dak huang huang hlawm a. Sarep chu hrang khat diat diatin an sem a, a dawng hmasa apiang chak zetin an tlan a, an in lam an pan sang sang a, sachhiah leh Pumsa turte an dah hran hnu chuan an insem a, phur tawk chu a la tling tho mai. Chutah zu fang hawp tur an rawn chhawp chu hawpin haileng no a, zu an rawn sem chu dawm lehin an hah a dam sawng sawng mai. Salu lawm beisei ran chungin anmahni in theuh chu an pan ta hlawm a, Kapmawia'n in a thlen chuan A lo rin lawk ang ngeiin a nu chuan mittui nen a lo dawng sawng a. Sul hnuchhuia ṭahna zawng Limni leh Lungngaihni ah pawh a bang dawn lo a nih hi. Kapmawia chuan, Ka nu, min ti hrilh hai lutuk teh suh. Ka salu hawn apiangin i mittui a ko chhuak dawn a nih chuan ka nu malsawmna pawh va ni suh. Ka tan chuan nu leh pa i ni a, Hlim takin min lo dawngsawng hram hram rawh. Lungngaihna aiin hlimna lam min hawipui hram hram teh tiin a ngen tawp mai a ni. Miin an chim buai tak tak hmain zanriah an kil sawk sawk a, intifai hmasa lovin zanriah an kil a ni. An rin ang ngeiin an chaw ei lai chuan thenawm khawvengte a thiante chu an rawn lut ta ngei a. Bang thlang lama an tun sazuk ki mawi tak mai chu an thlir dauh dauh hlawm a, an zanriah kil pawh chu an kham thuai a. Kawl Liani chuan lunglenga inngaihtuahna hun a nei tawh lo. A sazuk ki mawi tak chuan sawi a hlawh kher mai a, an inmawi tawk inleng chu an nei thuai a. Zabiaka te chhung pawh an inpeih hma ngei mai. A nu tih loh midang zawng chu zu bel chawiin an rawn inzui lut ṭham ṭham a, an ni hi zawng nu leh pa nih an tlin e. Mamawh hunah zet hian an rawn lang leh tlat ṭhin. Zu bel chu chhuat laiah hungin dawnkawn an vuah zung zung a, a duh duhin an zuk theih mai turin an rawn buatsaih a ni. Fenthlir leh seki-in an sem reng bawk a. Chutih laiin an thenawm lo lengte zu pawh chu zuk theih mai a, buatsaih leh vekin an inzuk chhawk mawlh mawlh mai a, thenkhatin zaivawr an tan der tawh mai a, a rem lai laiah lam thai pawh an awm nghal nen Chu zan chu tumtawi an tum tih a lang reng mai. Rualkima te pafa pawh an rawn lang hlawl mai. Kut ruakin an lo kal lo tih a lang reng bawk a. Chutih lai chuan pawn lam atangin Thansiama pa Vawmtawna chu a rawn tawng lur lur a. Mi fak nghak hman lova mahni infak chi a ni tih chu a tawng dan atang chuan mi tam takin an hre tawh a ni. E khai, in awm maw? In va thahnem ve, sazuk lukhat lawmah chuan a tam pawl tak in nih dawn hi a awm tho ve, a vawi khat hawnna a ni a, lawmpui hi a phu a nia a rawn ti lut a. A hnungah chuan rinlawk ang ngeiin Rikhuma chuan a rawn zui a. Chutia hmusit rawng kai deuha a rawn pawt lut chu tar kai ruma chuan a ngawih bopui thei bik tlat lo. Ni e, a vawi khatna tih chu kan hai hauh lo mai. Mahse, a vawi khatna hi he khuaah hian hetianga zuk chal ki mawi hi thlen an la awm tlat lo mai a, tu tluk loh a nihna hian lawmpui a phu em a ni a lo ti khauh mai chu. A hrilh hai, thutna zawng pah ruaiin a kut chi lo hawi vel ta mai mai a, thutna an kawh hmuh hnu chuan meng khup deuh lup chungin a thu ve ta a. Kapmawia zukki chu a han hmuh chuan a meng kawk mai a, mawi a tih rualin thikna chuan a rilru chu a luah zui tih chu a mitmeng atang chuan a lang thei a ni. Mi tam lai chu chuin Vawmtawna chuan, Kapmawia nu, ka chi fun pek che u kha i nal zo tawh em? In mamawh leh tawhin ka ring na a, midang mamawh hi an tam ve si a, ka sem kawt mai dawnin ka hria a, tun tum chu chi al lovin in sarep chu in hmeh mai a ngai dawn a nih hmel ta khawp mai, a han ti a. Chi sem thei nih chu heng hun lai hian hausa tak nihna a nih avangin a meng khup lup tawh pawh chu a rawn chapo men leh ta lup lup mai a. Pi Kawlliani chuan, Teh suh ei, min pek kha kan lawm khawp a, a ngai ngaiin kan la kawl asin, kan lo liak mai ngam loh bakah kum in tla chu kan lo kawl ve hrih a, tih pahin rap chunga hnah thial hnah a fun ung kharh mai, pawnchhiain a hru fai a, a hmuh a. Han chhuanpui tur chuan a chi fun pek chu a te lam deuh chu a ni tih inleng te chuan an hriain han chapopui atan chuan a bei tham an ti em em thung a ni. A lo chhuan ve em em lah amah ti mualphotu zawk a ni tih a hriat chuan a zak leh thinur chuan sawi tur a van kher mai. Chutih lai chuan Putar Kairuma chuan har mei belpui pakhat al tawk deuh chauh kha a ni maw i lo pek, fun khat lawi emaw i lo pek ka lo ti mai asin. I sawi danah khan kum veipui tham zet tur emaw ka lo ti a. Tiin a han tawngkhum leh phei chuan hawina tur reng reng hi a hre lo va, a mamawh an tam ve si a, tam tham pawhin ka sem thei lo a nih hi. Ti rawh i chhuak leh phawt mai teh ang, kan Lalpa in min mamawh leh tawhin ka ring, tiin a ding uai a, an chhuak zui ta a. An chhuah hnu chuan engmah thleng lo ang maiin an inkawm khawm leh a, pawn lam atang chuan Val upa Rokunga aw hi an hria a, a reh leh mai a. A lo lut dawn lo emaw an tih tawh hnuah in awm maw tih leh kawngkhar hawn chu a rual a, intineitu takin a lo awm te pawh chu ngaihsak lo derin a rawn che sawk sawk mai. Zu bel an rawn pai pawn teuh a, boruak up tak pawh ti harh leh vekin an zai a, an lam bawk a. Zu an in lehin thenkhat an lam a, pakhat phei chuan sazuk lu chu zo leh zo lovin, An awmkhawmna laiah chuan a rawn lam chhuah pui a, an hlim tlang ngei mai. Hmeithai fahrah in a mawi lovin an thawm a tha a ni. Rei an lam hman lo, Lalfing leh Lalfel, Lalzabuanga pawh chu a lo lang leh ta a, inti lal ngut chi a ni lo bawk a. Sazuk lu lawm chuan a upa te nen chuan tlangaupa Belpui dawm tirin an rawn inchhawp ve hi a lo ni a. Sazuki an hmuh chuan ropui an tiin an awt ngang mai a, I Sazuki chu a mawi hle mai, hetiang reng renga Sazuki mawi hi ka la hmu ngai lo, Bualdim an tih hi a nih loh pawhin a hlat hauh lovang, in bang laiah tar ula, a lo leng apiang hmuh theih turin in chei dawn nia, Kapmawia hi I hming i pu zo hle mai, i hming nen a inmawiin thil hi i ti ta zeuh zeuh mai a, i hming thanna khua hi sei mawlh rawh se, a ti a. Sazuki chu en leh zauh zauh pah chuan no chu an dawm a, Rualkima an han hmuh chuan, Rualkim nang pawh hlauh nei lo tiin ka lo hre ve che a, Kapmawia hi entawn la, harsatna a palhnemzia hi. Hre reng la, indah hniam ngai reng reng suh ang che, a ti a. Valupa Rokunga chuan Rualkima huaisen zia leh a taimak thu chu a lo sawi a. An ramriahna chungchang te an zawh tak zel avangin tawi kim takin a hrilh hlawm a. Lal Upamin Zaluta chuan Rualkima hnenah chuan, Sapui mitmeng i hmuh chuan i hlau lo em ni? tiin a zawt a. Rualkima chuan, Midang nen chuan ni ila ka hlau mai thei, anni ho nen chuan engmah hlauh tur ka hre lo, tiin a lo chhang ve mai a. Chutiang khawpa Valupa Rokunga leh a hote a han ring zo mai chu mak pawh an ti tlang hle a ni. Vawmtawna ve thung chu a haw kha kalna mai tur a hriat loh avangin an inah chuan Rikhuma nen an inzui lut leh a. An in a luh rual chuan an la hria ang. Hmeithai te te in min tih zah zia kha ruahmanna eng emaw tak kan neih chu a ngai a ni. Hetiang reng a nih chuan kan tum hi kan thleng thei lawk dawn lo. A lo piang ta kher kher hi inchhir rum rum khawpa kan sawi sak a ngai a ni. A pa damlai lahin ka kawng ti hnawktu a ni a, a thih hnuah lah a fapa hian ka kawng chu a ti hnawk tan leh ta chu a ni a. Ka thenfai hunah chuan tuna min entleutute hian ka kam liam zah takin an la ngaithla mawlh ang tiin a inhrosa kuk kuk a. A tukah chuan intipui thu taka Lalin a mamawh viau anga a insawi hnu lawkah Lal chu Kapmawia tenah a kal tih a hriat chuan miin an nuihzat dan tur te a ngaihtuah a, a zak hnuhnawh hle mai a. A zahna tura a thil tih zawng zawng te chu Kapmawia te nufa vangah ngaiin a thinur chu a puak keh lo chauh a ni. Chutih laiin Lal chuan Kapmawia te chu a duhsak tulh tulhin a hre bawk si a. Kapmawia leh Lal fanu chu an inneih a hlau hle mai a. Ruahmanna fel tak siamin Kapmawia te tihmualphona tur chu a duang ta a. A tuk zingah chuan Kapmawia nu chuan an Lalin a sazuk ki a awh zia leh a thlek ngun zia chu a hrilh a. Kapmawia chuan, Ka nu, Khuanu zarah kan dam ang a. Sazuk chu khuanuin rem a ti a nih chuan a aia mawi pawh ka la kap leh mial mai thei asin. Hei ka tlangval ve dawn chauh a ni a, lal lah uai thla lam a ni tawh a, fapa a nei a zeng lah a ni si lo. Chutia kan lal berin a awh viau chuan ka pe mai dawn em ni? Keini banglai ai chuan lal banglai chu mawi zawk se a inhmeh zawk ang, i rem tih chuan pek mai pawh ka hnial lo, a ti a. Pi Kawlliani chuan, Bawia, nangmahni phal te chuan kei a lo ui ngawt thu a awm hleinem, kei chuan pek ka lo rawt zawk dawn em ni ka lo ti a, ka sawi hmain i rawn sawi chhuak ta zawk a. A kap tupa in i phal phawt chuan han pe mawlh rawh khai, a ti a. Kapmawia chuan, Ka nu, zan lamah mi tlem lai chu in han pek tur a nih chu, a lo ti charh charh a. Thimhlimah Zabiaka chu sawmin sazuk lu chu kengin lal in lam chu an pan a. Zabiaka chuan a ui ru hle mai a, mahse a kap tupa berin a phal chuan pek mai chu tha a ti ve bawk si. An lalin a awhzia chu a lo hmu ve vek bawk si a, Lal chhungkua chuan an chhungkua chauhin zanriah an lo kil a. Lal chuan Kapmawia sazuk lu mawi a tih zia leh a awh rilruk zia thu chu a lo sawi leh a, midang hriatah a sawi ngam si lo va, Khutianga sazuk ki mawi khu ka la hmu lo reng reng. Kan inah lah hian han tar thei turin ka chak vak tawh si lo va, fapa khutiang hawn thei tur khu ka awt mang e aw, a ti vawng vawng mai a. A fanu upa zawk Saithangi chuan, Ka pa, thi nen emaw, thil hlu dangin emaw thleng dil mai la, an lo phal mial mai thei asin, a ti a. Lal chuan chuti ngawt chu a ni thei nang, an ui ngawih ngawih lal nih vanga zu dil chu a dik thei lo. Hnehchhuh te pawh kan ang dawn asin, a thlawn pawhin dil ila an ui ngam kher lo vang. Mahse, an tana a hlutna dawnpui chuan Eng thil mah hian a man zo bik lo vang, mi chan hi kan dawnpui reng a ngai a nia, a ti churh churh a. Chutih lai chuan pawn atangin, Lalpa kan lo leng thei angem? tih ri hi an hria a. Lal chuan, Thei tuk e, eng thil nge ni ta, a va pawimawh awm ve, tunang thimhlimah te. In lo kal teh tlat a, tiin a lo chhang a. An kawngka tlengrel chu nawr tawlhin, Eng thil vak ni lo ve, thil pek che kan duh a, tiin Kapmawia chuan a chhang a. Lalinah chuan Sazukki mawi tak mai chu an keng lut a. Lalin a han hmuh chuan mak tiin a meng bial kawk kawk mai a ni. Eheu, eng thil nge ni ta ngai le? Ka inah te zuk chalki in rawn ken luh tak tiin a ham haih hle mai a. Kapmawia chuan, Lalpa kan thil pek hi khawngaihin min pawm sak la, ka nu nen kan ngaihtuah vang vang a, ka sazuk kah lu hi kan bang lai ai chuan in bang lai hi mawi zawk se a inhmeh zawkin kan ring a. Min lo pawmsak theih chuan kan lawm hle ang, a han ti leh a. Lal chuan, Pawm tuk e, mahse ka dawng ngam ngawt dawn em ni? I tana a hlut dan tur ka ngaihtuahin laksak mai che hi ka ngam lo a ni, tiin a lo chhang a. Lalpa, i pawm theih chuan ka lawm hle zawk a ni. Ka sazuk kah lu hi a hlutna a belh chhah zawk dawn bawk a, khawngaihin pawm hram teh, tiin Kapmawia chuan a nawr zawk a. Lal chu a rilru a buai nak mai le. He tlangval hian a duhsak hle tih a hria a, Lal ni mah se la tihsak a nei tlem em em mai bawk si. A pawmsak loh chuan a ti hrilhhai dawn tih a hria a, Eng pawh ni se thu phawt mai teh u. Ka zu fang hi in in phawt loh chuan ka pawm leh pawm loh tur ka sawi mai thei lo. In pahnih hian tuna pangin ka sabel hi in ni hawt tawh a. Kei a hminga in lal ve lai hian tihsak che u hi ka nei si lo. Hetiang thil hlu leh zel min pe dawn a nih chuan in lei ka ba nasa dawn em asin a han ti leh hram a. Kapmawia chuan nangmah vanga heng thil te hi hawn thei zawk kan ni. Khawngaihin min pawmsak hram mai rawh tiin a ngen a. Lalbazarah chuan thuin a fanu ten Zufang tuitling eng kak mai seki lian tawk tak khat luau a an thlit chu an lo la a, Lal chuan aw le, ka pawm ang e, hetiang tluka sazuk chal ki mawi leh ka awh hi a awm ngai lo, ka lo awh ruk em em chu ka nei thei dawn ta chu a ni a, ka lawmzia hi ka sawi thiam lo zawk a ni, inchungah ka lawm tak meuh meuh a ni tiin a hnuk ulh chu a khap per sak sak a. Kapmawite thian dun chu haw tumin an ding uai a, chutih lai chuan Lal chuan, Haw mai in tum em ni, lo ngawi lawk teh u tiin banglai lam chu panin banglaia fungki nalh deuh mai pahnih chu a rawn la chhuak a, Kapmawia leh Zabiaka chu a pe a, Hei hi hawn ve ve rawh u, kei aiin nangni hian in mamawh zawk ang, kei chuan banglaia khai bak hmanna ka nei tawh lo, hei lo pawh hi a dang ka la kawl nual tho a, la hreh suh u, in la mamawh ang, a ti a. Kapmawia te thian dun chuan lak tur nge lak loh tur tih pawh an hrethiam lo va, an pahnih chuan an inmelh ren rawn a. Lalla chu kalsawn tum awm pawhin a lang lo. An hmaah chuan fung ki keng chuan a ding reng mai bawk si a. Kapmawia chuan lak pahin, Lalpa ka lawm e. Kan chunga inthanna hi ka theihnghilh ngai lo vang, a ti a. Lal chuan leng rih turin a sawm lui na a, an za em avangin kal thuai thuai chu an chak a, an haw lui ta a. Buhtuh a lo hun a, Kapmawia chu mawngvawm ba ang maiin a tul a, Zabiaka nen inlawmin midang lawm hman an ni lo tih an inhria a, an pahnih chuan an theih tawp atangin buh an tuh thin a, an feh kal te chu an hma thei hle mai. An pahnih chuan an inkawp rawt a ni mai a, an pahnih feh kal tur chu iptepui akin an hnathawhna tur thil pawimawh chu an ak mai a, silai puin fungki lalin a pek chu an ak bawk a, tu dang an ngai lo a ni. Tlai lamah mi haw hnuah hawiin ram ar leh vahrit te an veh haw thin a. Feh haw hnunung pawh an hmu phak ngai meuh lo a ni. Khaw chhunga awm reng ni mah se, mi nawlpui chuan an zin emaw tih tur hian an hmu khat a, hna tul lai chuan hmun danga kawi an tum lo hrim hrim bawk a. An hnathawh pawh a sawt kher mai. Buh an tuh zo va. Hnung lamin a hnawh lutuk loh nan buh tu awl len pawh nei lovin hlo a hram hmain hnuh an kuai zat zat a, ruahtui a thain hlo a to chak bawk si a. An pahniha an han tal tak tak chu lawm rual chetna tluk thuakin a sawn sang ve zung zung mai a ni. An chhun chawl te hi rei an chawl ngai lo va, an bung leh thuai thuai zel a, mi chawlh chhungin an thlo kaw leh duak mai thin. A tir atanga inthlah dah lo va thlo na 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 chu hun rei hun a rei tial tial a, hlo pawh a awl tial tial bawk a, an tul vanglai phei chuan an riak hial reng a ni. Favang a lo thleng ta, nikhat chu Lal chuan Zau ka fang duh e a ti avangin Lal leh a khawnbawl te chu lo lam pan chuan an kal a. An lal te hian an khua leh tui te buh leh balah an harsa dawn em tih hriat duh hian zau hi an fang fo reng a. Lal Zabuanga chu Sailo ni chuang kalin muang chang hian a kal a, a upa te chuan a hnungah chuan an zui a. Zotuiah chuan tuite inin an thu khawmuang a, chumi zawhah chuan muang changa kal lehin lo chu an thleng a. Thangte tawh atangin khua an chuan a. Chutih lai chuan Kapmawia leh Zabiaka chu lo kan a, ram vah tumin an haw hma a, an pahnih chu Lal chuan a lo hmu a, Kapmawia'n a fungki pek a ak lo tih a hmuh chuan mak a ti deuh a, han zawh mai a duh a, mahse engmah sawi chhuak lovin a ngawihpui leh a. Thangte atang chuan zau chu a lang chiang kher mai. Zau chu a au bawk a, buh chu hmuh a nuamin a hring cham dup mai a, vamur leh lengder chu an thlawk nauh nauh mai bawk si a. A lungleng zawnga thlir pawhin lung tileng tawk tur chu a ni reng a ni. Thiin buh a chhem zawng te chuan buh kung chu a insawn dial dial a. Lal pawh a lungawi tawk aniang, Thangte atang chuan chhukin haw a tin tuah a, zawi muangin khaw lam an pan ta a. Nuthlawi Ringluai chuan Rikhuma chu a duh em avangin Rikhuma tih ang ang chuan a awm mai thin a, tunah pawh hian tih tur a tih chu hreh hauh lovin tih a tum a ni. Kapmawia tih mualphona tura an ruahman chu tihhlawhtlin sak ngei a tum a, a tihhlawhtlin hlauh chuan neih a tiam a, chuvangin dawt thu hman pawh ngai se tihsak ngei chu a tum a ni. Hetih lai hian Rikhuma erawh chuan Hualzami lo chu neih a tum lo hrim hrim a, Ringluai hi chu hmanrua mai a ni. A duh hun hunah a mutpui a, Ringluai lah chuan a neih theihna a nih ringin a lo inphal tum hrang bawk si. Zan khat chu Kapmawia ram vak haw tlai chu nula rim lovin Zawlbukah riak turin a kal a, damlo kanin a peng zawk a. Chumi a chhuak leh chu tlangval thenkhat Thansiama te leh a thiante chuan lo ti dingin Rikhuma pawh a tel ve a. Pu Sawizi ka ta inah lo kal rawh an ti an ti a, Kapmawia chuan ngaihthat lohna pawh nei lovin a zui ve mai a. In a thlen chuan Ringluai chuan he pa ngei hi a ni min zen tumtu chu hei a fungki pawh ka laksak a, a silai erawh ka chhuh hman lo a ni a ti a. Chumi zan chu a sa chang haw har zan tak a lo ni bawk nen, Ringluai zen tumtu ah chuan an puh thlu dawn ta mai a, bung sawmna a tawp ta e.